Lal Isua hmingin inzavaiin chibai kan buk leh a che u. Pathianin malsawm cheu rawh se. Hna thulh tul tak karah tihian Lalpa min sawmna kan chhang a, kan lo pungkhawm a, kan hun pawh Pathianin min awmpui a, min chenchilh a. Pathian khawngaihna kan dawng nasa hle tih a lang a, a lawmawm tak zet a ni. Pathian thu i lo ngaithla nghal ang u. Zanina kan innghahna tur chang hmun thuma mi ka chhiar ang a. Pakhatnaah chuan Deuteronomy bung 30 chang 12 atangin chang 14 zawin i lo ngaithla ang. Kan hriata kan zawm theihna turin tunge vanah min kalsak anga min han laksak ang ti turin vana mi an ni lo va. Kan hriata kan zawm theihna turin tuifinriat ralah tunge min kalsak anga min laksak ang ti turin tuifinriat rala mi a ni hek lo. Inzawm theih nan thu chuan a hnaih hle cheu a, in ka leh in thinlungah a awm a ni. A chiang em? Psalm 32 chang ruk chauh kan chhiar leh ange. Chuvang chuan Pathian ngaihsak mitinin zawn hmuh awla i awm laiin i hnenah Tawngtai theuh rawh se. Zawn hmuh awl a dawt leh ah kan Lal Isua thusawi chanchin tha Luka ziak bung 11 chang 29 atanga 32 hi kan hava marawh chu a vaiin ka chhiar lovanga chang 31 atang hian kan chhiar ange. Chhim lam lalnu kha ngaihtuah hunah chuan tunlai chhuante hnenah hian an tho ve ang a, thiam loh a chantir ang. Solomona finna ngaithla tur mahin kawl kil ata a lo kal si a. Ngai teh u, Solomona ai ropui zawk hetah hian a awm asin. Ninevi khua mite chu ngaihtuah hunah chuan tunlai chhuante hnenah hian an ding ve ang a, thiam loh an chantir ang. Jona thuhril avangin an sim si a. Ngai teh u, Jona ai ropui zawk, Jona ai ropui zawk hetah hian a awm asin. Zanina kan thupui tur hi mak in ti mai thei a, ka rilru khawih tlat a, Pathian min pek niin ka hria a, kan thupui tur chu hetah hian a awm asin ti a ni. A mak kan ti em? Kan chang chhiar atang khan a fiah nghal kan ti em? Kan hriata kan zawm theih nan Vanah tunge min kalsak ang tih turin Van Pathian kan han hmuh theihna turin van kan lawn a ngai lo ve. Isua rangkachak ram kalsanin, van rangkachak ram kalsanin tunah hetah khawvelah hian a lo kal a, in hnenah kan hnenah a awm a ni. Hallelujah. Tunge tuifinriat ralah min laksak turin tuifinriat ral a hla lutuk, tuifinriat mawng teiah, tuifinriat zing thla zarin tuifinriat chhung teiah va awm ila, tuifinriat tawp teiah va awm ila, ngai teh chutah chuan i kut ding lamin min chelh dawn si a, hmanniah kan zir tiro. Tuifinriat ral a mi min laksak turin tunge tuifinriatah va kal ang tih turin tuifinriat a mi a ni lo ve. Ngai teh u, thu chuan a hnaih hle cheu a ni. A va han lawmawm tak, i ka ah, ka ka ah leh ka thinlungah hian a awm a ni. He chanchin tha simple gospel hi sawi nuam ka ti em em a ni. Van zai pawlin van atangin kan Lal Isua an rawn thlah thla a Bethlehem daiah. Van mipuiin hla an rawn sa mup mup a, mi berh te te Berampu te hlava an awm lai khan hlau suh langin ngai rawh u, mitin ta tur chanchin tha lawmawm em em ka rawn thlen chu a ni. Vawiinah, tunah hian in tan Davida khua ah tu maw? Nangmah ni chunga rorel tur ti duh dah tur che u ni lovin, in tan Davida khua ah chhandamtu a piang ta Lal Krista chu khawiah maw an bulah khan Hei kan crusade a lo tawp dawn tawh a, tun tum bak hi chu a mihring lam atang chuan in kohhranah hian thu ka sawi leh vak pawh ka ring tawh lo. A chhan chu kan hlui ve telh telh dawn. Mi thar Pathian rawngbawltu tha tak tak an rawn chhuak ang a, ka sawi duh chu maw mak danglam leh eng emawni Thlipui, mei alh, lir nghing, eng emaw ni chauh beisei khan hrem hmun in lo lut palh ange. Ka sawi nawn leh ang. Tirhkoh Paula angin ka hnenah engin min chhun thlu ve lo va. Ka beisei angin speaker ten thu an la rawn sawi lo va. Ka beisei angin an fak hla sak ral a ka lo ngaih ang ai khan an fak hla sakin ka thinlung an la ti tui ral lo va. Tin, ka tawngtaina ka duh angin chhanin a awm lo va, Pathian hi ka hnenah a la awm rih lo va niang, ka hun a la thleng ve rih lo va niang tiin in nghak khawtlai anga hrem hmun in lo tawlh lut palh ange. Thahnem a ngaihawm khawp mai. In fiah em unau to u? Mitin ta tur chanchin tha hi maw? Sap tawng thiam chauh, Korean tawng thiam chauh, dollar nuaih chin nei chauh, lehkha thiam graduate chin chauh ta tur ni lovin khang ka sawi tak zawng zawng te pawh huam vekin Bengngawng mitdel mi pangngai pha lo a kan ngaih zawng zawng te pawh huam vekin mitin ta tur chanchin tha lawmawm em em ka rawn thlen cheu a ni Lal Isuan a tih hi a hlu lutuk a. Mi chak lo ber pawhin kan dawn theihna turin, kan hriatthiam theihna turin, mi mawl ber pawhin chu chanchin tha chu kan dawn theihna turin, mi chak lo ngaihtuahna tawi thei ang ber pawhin a ngaihtuah tawi ang anga a hmuh thei turin Pathian Fapa hi i bulah, ka bulah a rawn inhnuk hniam a nih chu, a rawn inhnuk hnai a nih chu. Chu chu tunah hian maw a takin Palestina dung leh vanga fan lai ang khan Isua hi i mitin, i bengin, i hmuin a tawng te kha i hre lo a nih pawhin Thlamuantu ka rawn tir ang, ka kal hi in tan a tha a ni. Thlamuantu ka rawn tir ang a tia Pentecost nia tichuan Thlarau Thianghlimin min chenchilh a kan thuzir tak ang khan awm a, Immanuela chu sawtah ni lovin hetah tunah hian a awm a ni. Chu chu kan hmuh a, kan hriat a, kan chan nghal theih turin tunah hian khawngaihna mak maw, hmangaihna mak chu kan zingah a lo awm a ni. Ka rilru khawih em em chu Pathian hian maw chung lam atang hian inkuangkuahin min rawn hmangaih a ni lo va, amah ngei kha thu tisa a rawn changin Zakaia hnena a sawi ang khan, Zakai, vawiinah i hnenah i inah ka thleng tur a ni. A va ropui. Amah hmuh duh Zakai a theipui kung a lawn kha maw? Zakai, Hotel ah kan inhmu dawn nia, i lo kal rawh. Hotel ah chuan maw room man chu i tum ve a ngai ang a ti lo. Zakai, lo chhuk thuai rawh, khatia lawn san vak a ngai lo ve, ka rawn thlen chil ang che. Vawiinah hian in nge ni engtinge tih kha Zakai a hnenah boral te zawnga chhandam turin mihring fapa hi a lo kal a ni reng a ni. A va han ropui tak. Ka hmuh phak turin ka hnenah hian. Ka hnena awm Lalpan a tlanna hmangaih thu leh maw a thisen hlu chu keimah min pe a ni. Ka tana thisen a tha tawk hmangaih avanga luang chhuak kha. Zaninah hian maw ngaite kawngkhar bula dingin ka kik hi tu pawhin ka aw hria a kawng a hawn chuan a hnenah ka lut anga a hnenah zanriah ka ei ang tiin Lal Isuan a thlaravin i thutna hmunah ka thusawiina ka dinna hmunah hian nang leh kei hi van Pathianin min rawn thlen chilh a nih hi. Chuan thu chuanin i hnaih a che i ka leh i thinlungah khan a awm a ti a. Kawngka i hawn a, i kain Isua chu Lalpa ni tih i ṭan chuan chhandamin i awm ang, Rom bung sawm chang sawmah. I thinlungin mithi zing ata Pathianin a kai tho tih i rin a, i kain i Lalpa ni tih i ṭan chuan awlsam tein kir, complicate, deuh ni lovin, buaithlak deuh ni lovin, mawl te a nang leh keiin a kan chan theih turin Van Pathian hi nang leh kei atan kan bulah Ngurthan tluanga thinlung bawlhhlawh thin hnenah hian ka bulah hian ka thinlung kawngkhar hi ka va pan ngai lovin min rawn pan a, ka lo lut ang a ti a nih chu a va han hlu tak. Zoram lam atangin emaw, Myanmar lam atangin emaw, Evangelist ropui leh Pastor ropui tak tak te in ko thla reng thei lo a nih pawhin hetah hian Pathian a awm tih hi lo hriang cheu tih hi ka sawi duh a ni. Engatinge kan lo kalkhawm? Ngatinge hnathula kan lo kalkhawm? Lo kalkhawm chhan kan nei a, kan kalkhawm chhan Isua Thlarau Thianghlim hi vansang a mi a ni lo va, tuifinriat ral a mi a ni lo va, thil mak ah a awm lo va, mi bik te chauh ah a awm lo va, mi thiam te chauh chan theih a ni lo va, hriatthiam harsa a ni lo va, philosophy thuk tak tak a ni lo va, chu chu Paula hian Greek te chuan finna in an zawng a. A va a van ropui. Juda te chuan chhinchhiahna hmangin Pathian hmuh an tum a. Keini erawh chuan hetia rawn lang chiang tak Kraws, Krista khenbeh thu kan hril thin a nih hi. Hallelujah. A fiah hi ka ti lutuk a. Paula pawh hi mang ang ve Galatia phei chuan, Aw Galatia rama mi a te u, tuin nge maw dawi a che u le? Engatinge maw chhinchhiahna dang hi in la zawn le? Ka thinlung hi engtin emaw rawn ti deuh dawt sela, harhna chang tur hian eng emaw ni rawn ri deuh hum hum sela. Chutiang a ni lo, i inhawn chuan kawngkhar bula dinga lo lut turin Thlarau Thianghlim in Isua hi i hnenah a awm. Zaninah hian chu chu kan vaia kawng kan hawn theuh chuan engvangin nge MCI ah hian harhna a thlen lovang? Engvangin ngei pian thar lo ang? Hei lo hi chanchin tha dang in lo zawng a nih chuan Tirhkoh Paulan anchhe dawngin awm rawh se, vana van tirhkoh te pawhin, keimahni pawhin, tu pawhin rawn sawi sela, kan chanchin tha hril, Kraws a chiang taka Isua khenbeh thu leh khawvel tana a thisen luang chhuak lo thil dang, mak dang, ropui dang an rawn sawi a nih chuan anchhe dawngin awm rawh se a tih kha humhim kan duh a ni. Mak danglam ni lovin, hla takah ni lovin, i duh chuan tunah hian Thlarau Thianghlim hnathawh kan sawi dal reng reng lo. Tup maiin Bible-in a sawi, Thlarau atang chauh lo chuan Isua hi Lalpa an ti thei lo a ti a, rau lutuk khang te kha. Hetia kan rawn inkhawm a, chanchin tha avanga kan lo kal a, Lalpa ka thinlung nei rawh, Lalpa ka lo kal nangmah bel turin i ti kha maw? A tling em em a ni. I bulah hmuh theih loh Isua kha kan hnena hnathawktu hi, a chhia hlawhtling lo tak tak te kal tlanga i hnena thusawitu hi kawng i lo hawn chuan i hnenah zanriah a rawn lut a, a rawn ei dawn a ni. I lo mikhual thei a ni. Chu chu vawiinah hian Pathian thu awmdan Bible-in a min hrilh chu a ni a. Deuteronomy-ah khan chu chu kan hmu a, Pathian leh a hnathawh hi a khirh ngai lo. Ka sawi nawn leh ang. Vawiina mi tam tak harsatna hi maw Lal Isua leh Pathian thu Bible hian min lo thiah sak vek tawh a. Amaherawh chu ka sawi ang khan Thlarau Thianghlim hnathawh danglam bik, special bik, khi chu Pathianin engemaw chang chuan a thlen tir a, awi vek tho tur. Amaherawh chu ka sawi tawh ang khan thil mak hi a thlen reng chuan a mak ngai lo. Ka sawi nawn leh ang. Dangdai hi maw a awm reng chuan a dangdai thei lo. Tunah hian kan chairman hi vawi thum tah han bing bilet se zanin chu mak in ti khawp ang. Kan ban nan ka lo bing bit let let leh ang rawn ti leh se. Yo, a va dangdai ven tiang a kan thinlung te pawh entir emaw phu deuh lui ang. Amaherawh chu zan tin ka bing bilet dawn a in rawn en ziah dawn a ti se in kal peih teuh lo. Mak khi a thlen reng chuan maw a dal zel. Van atanga Isua lo chhuk leh kan Pathian awmaherawh hi chu a dal ve thei lo. Chuvang chuan zaninah hian Kraws thumak kan sawiin theih loh Kalvari chanchin hi thumak ber a nia. A aia mak a awm thei tawh lo va, a aia ropui a awm thei tawh lo va. Kum 2000 liam tawh khan a la thar reng a. Min thiam taka an sawi kha kum 2000 ral hnuah pawh thiam lo taka kan sawi pawn a la nung reng. A la ropui reng. Chu Isua chu kan zingah hian thlarauin a awm a. Chu chu Paula pawh khan Greek intifing lutuk hovin an zawng thelh a, finna an zawng a, an hmu thei lo. Juda hovin chhinchhiahna an zawng a, an hmu thei lo. Chuvangin Kraws kha tarlan a duh a, Isua kha tarlan a duh a, chu chu Lal Isua hian tunlai chhuan generation lo awm zel tur hian harsatna an chan phah dawn tih a hriatin Luka ziakah khan bung sawm pakhatah khan a lo sawi daih nichina kan chhiar kha tawite ka chhiar mai ang ka tia kan sawi fiah phawt ang e. A ka bai hat deuh thovin ka hria a ka sawi sual tam lovang ka chhiar lo mai ang ti hian kan sawi mai ang. Chhinchhiahna ringawt beisei ni chu an rawn zui a, hei hi han ti leh teh, hei hi han ti leh teh pawh tiin an beisei a ni awm e. Damlo mak danglam tihdam tir te, Uain maw, tui uain a chan tir emaw, mithi kaih thawh emaw, eng emaw ni thil danglam deuh han tih tir tum te khan an awm a ni aw. Lal Isua khan kha thlemna kha a tawp thlengin a hmachhawn asin. A vei lama mite khan maw, entinge tih kha Kraws a an khen beh lai te khan a vei lama miin Pathian Fapa i nih tak zet chuan in ti dam la, keini pawh min ti dam ta te, thil mak rawn ti ta che, Isua tum tawh lo. A kan belh lawk teh ang, ka rilru a lo thar tlat, ka hre ka hriat ngai pawh a ni lo, Lalpan min rawn pe niin ka hria. E thianpa, thil dang beisei tawh suh, Pathian fapa meuh nangmah nena ang khat a hrem a, ka thi tur hi a tawk lutuk tawh a ti a nih chu. A ai ropui a awm thei tawh lo va. Chuvang chuan kha chhinchhiahna leh thil mak damna beisei ringawt a kha Lal Isua'n a bengkhawn duh miah lo. Ka kawhna lama dik lo helam hi kawh tur. A vei lam khan in in vei lam a nih vang khan kan ti. Chuan a rawn ti pang pang a Lal Isua'n maw vawi khat bak a lam a hawi leh tawh lo. Chutih lai chuan chhinchhiahna dang beisei lova a bula awm reng Isua kha damna a niang tih beiseitu a ding lama mi a rawn hawi ve thung a. A va a va chhan nghe nghe a, Isua kha duh tawk lutuk a, a va ropui a aw. Lal Isua kha a duh tawk lutuk a, a thla vang a ha va, En ang kha, ang khat rengin min hrem hi. Engati kha tia i tawng? Lal Isua hnenah tlawmna puan senin, Lalpa, hetia kraws-a i tuar bak hi chu beiseina dang kei chuan chhinchhiahna dang ka phut tawh lo a ti na a ni. Azarin chu lo thar tlat mai kha ngaihtuah ngai pawh a ni lo. Lalpa kan belh sak ange, a dik ang ka ring nakin a vanramah ka hmu anga a dik ka ring, ka zawt dawn. A ding lamah khen ve khan, Lalpa, enteh kei chuan maw min tihdam ka phut lo ve, thil mak ti turin ka phut tawh lo che. Pathian Fapa ka tana i lo tuar a, kan thih a ngaih thi ve ringawt te misual tana i thi tur hi e, a tawk lutuk, ka lung a awi lutuk, Lalpa, amaherawh chu hei kam khat chauhin kan dil ve ang che, Isu, i ram i thlen hunah min hre reng ang che aw, an ti hnap mai a, Isua inpekna duh tawk, Kalvaria a inpekna duh tawk kha a tawk lutuk a. Lal Isuan a rawn bengkhawn tai te nge tih kha vawiina ka hnenah paradis a i awm ve ang, a va han ropui em! Zaninah hian maw Kalvari tlanga kum 2000 liam tawh a Isua thi kha history a ni lo ve, history satliah a ni lo ve, tunah hian a la nung reng a, Kohhran hovah hian kan zingah a lutin a chhuak a ti hian a la vei a, kan thinlungah te hian a nung a, Tunah te hian hna a thawk a, a thil tih mak hi in hmu thei em? A mak a nia. Kan hmu reng mai a ni keini te hian. Ama ka nia heng khawvelah kan awm ve ni tih pawh inhre ngai mang thin lo te kan a inmu khawm a, hna thulh thulh a, mit tak tak a hmuh theih si lo eng emawni beisei kan lo kal khawm hi maw? Hetah hian awm a awm alawm. Tun tum chu ka rilru a lian em avangin ka sawi nawn fo mai, hmuh theih lo a kha hetah hian a awm alawm. Chu chu Isuan ti hian a lo sawi a ni. Nia kan sawi tawh ange kha thalai ho i chhuan thar ho kha, generation thar lo awm zel turah pawh hei hriat reng tur. Lal Isuan chhinchhiahna kha an phut a ni. Eng emawni ti leh turin an beisei a, chutah chuan Lal Isua chu maw Luka bung 11 chang 24 khan heti hian Lal Isua tawng chhuak ta a ni. Tunlai chhuan te hi chhuan sual an ni. Engvaiin nge an sual? Chhinchhiahna an phut a, engemawni mak danglam an phut a, amaherawh chu Jona chhinchhiahna chauh lo chu chhinchhiahna dang reng reng kha pek a ni lo vang. A awmzia chu maw? Ngaihtuah ni a tih hi final judgement, eh, rorelna ni, rorelna hnuhnung sawi a ni a ni. Ngaihtuah ni ah chuan Chhim lam lalnu kha, Chhim lam lalnu a tih hi Seba lalnu kha a ni. Solomona finna en tura lo kal ngat kha. Ngaihtuah nia chuan chhim lam lalnu kha tunlai chhuan te zingah hian an tho ve anga tunlai chhuan chhinchhiahna danglam phut avanga hremhmun kal ho hi thiam lo a rawn chantir ang a ti. A awm dan tur chu hei hi a ni. Eng engtin maw kan sawi fiah ang aw, a fiah tawk lo maithei a, i tlem a naupang deuh tan khan a awmzia chu Tunah hian heti khawpa Isua inpekna leh Kohhran hmanga kan thinlunga Pathianin thu a sawi tawh hnuah hian engemawni thil dang beisei avangin Isua hi lo pawm lovin hrem hmunah lo tla ta ila, Lalpa tiin rorelna niah khan thiamthu kan sawi dawn a ni. Miin an hmuh ang khan, mi hnena i hnathawh ang khan thil mak danglam kha ka chungah i ti loh avang khan ka ring hman lo che a ni lo ti ta ila. Thiamthu kan sawi mek laiin chhim lam lalnu Seba lalnu kha kan bulah a rawn ding ang a, thiam loh min rawn chantir dawn a ti. A awmzia chu, Lalpa thiam chantir suh, thiam chantir suh a rawn sawi dan tur chu maw? Kei chu a tak taka Pathian fapa khawvela I pek hma, i kal hma khan mihring ve tho Solomona hnena Pathian inpuanna en tur khan kawl kil atangin, hla lutuk atangin ka lo kal a. Chu Seba Lalnuina Solomona ropui zian en khan a chan ve pawhin lo la sawi lo va ni hi a rawn ti a. Chu chu Pathian ni lovin, Pathian ni lovin nang leh kei ang tho mihring Solomona a ni. Entirnan kan zaithiam te Pathianin talent a pek hi ngai hlu lutuk ula rawn en hluai hluai ula tihna ang a nia. Khatiang khan i Solomona finna ngaithla tur a lo kal a, chuti chung chuan Pathian kha a fak kha a nia, Pathian kha a hmu a nia. Tunlai chhuan ho hi chu Solomona mai ni lovin Pa Pathian meuh mihring a lo changin Lal Isua inpek hnuah Engemaw dang beisei hi chu Lalpa an tan hian thiam channa tur hi a awm hlawl lo. Solomona ah khan kei chu ka lung a awi a nia. Pathian fapa meuh Isua chanchin an hriat tawh hnua hremhmun an tla nih chuan thiam thusawi tur an nei lo. Hremhmun ah thawn rawh a ti na a ni. A chiang em tikhan? Ai chiang leh in kan sawi ange. Ngaihtuah nia chuan Ninevi khua mite kha tunlai chhuante zingah hian an lo tho ve anga thiam lo an chantir ang. Jona thuhril avangin an sim, Jona thuhril avang maiin an sim si a. Ngai teh u, Jona ai ropui zawk hetah hian a awm asin, kan Lal Isua kha va khawngaihthlak maw? Ngai teh u, Seba Lalnu Solomona ai ropui zawk hetah hian a awm asin a tih chhan kha kan hre tawh a. Unau teh u kan ti leh lawk. Tunah hian maw heti khawpa kar khat NNMCF khawmpuite nen phei chuan hei vawi eng emaw za chhunah thu kan zir a, heti chunga kan thinlung hi kan la ti tui ral lova, Pathian tan kan la sim duh lova nih chuan rorelna nia thiam loh min chantir dawnah hian Lal Isuan Ninevi khua mipui ho kha an rawn tho dawn a ni an ti a ni. Chu chu tehkhin thu ni lovin Ninevi khua mite kha an lo tho vang a thiam lo an chantir ang. Jona thu hril avang mahin an sim si a tihna chhan chu heti hian an rawn ti dawn a ni. Kan phuah deuh lawk ang a, a dawt a ka sawi sualin ka ring chuang lo va, Bible khan a sawi vek hman lo va. Tuna entir nan helai mite kha Lalpa. I hming chu ka hria a, amaherawh chu ka beisei ang kha ka hmuh loh avangin i hnung kha ka rawn zui tha tawk lo che ni min ngaidam rawh ti ta sela, ti ta ang ula. Ninevi khaw mipui ho khan rawn tho tuam tuam ang a, Lalpa thiam chan tir suh, thiam chan tir suh. E, kan phuah lawk, a phuah chawp pawh a ni lo, a dik ka ring. Thiam chan tir suh. Keini chu maw kan sim theih na chhan kha a ho a nep asin. Khawvel zawng zawng a speaker tui lo ber, a kan phuah lawk ang e Jonan min lo hrethiam se. A tui lo va nia maw? A thuhril kha a tui lo va nia. Khawvel zawng zawng a speaker thut ta nge ni tui lo leh thuhril tawi ber min pe a. Mahse Jona thuhril avang khan keini chuan kan sual kan sim a ni. Maw? An ni chu maw? Khawmpui an thlen hnuah crusade kar tluanin an la nei a, chuti chunga hrem hmunah kal tura i hming an la ring duh loh hi an ti mak lutuk. An ni hi i ngaidam a nih chuan ka tang deuh a nia. Aw. Ka tang deuh a niang, ka microphone a bo. Anni hi i ngaidam a nih chuan Lalpa keini hi an ti a va han a va han rap thlak em? Jona thu hril kha maw an sim dan kha Nineveh ho khan khawngaih thlak a nia. Sim ro pawh ti lo. Tuna chin ni sawmlia Nineveh an boral dawn chu zawng chu a sermon kha a ni. Kar tluanin thuzirna te, tuna chin ni sawmlia Iowa Mizo ho hi in boral dawn tih ringawt kha sawi thin ila min ruai nawn lo chiang ang chu aw. Tikhan zaninah te hian kha ringawt kha sawi ila keini chuan kan dawng nasa lutuk a, Lalpa thiam chantir suh. Keini chuan Jona thuhril avang khan kan sim a nia. Anni chu hmangaihna avangin pastor te, kohhran upa, a an rawngbawltu ten an len chilh a, an tawngtai a, thahnem ngai em emin nu leh pa ten an tawngtai a, an fuih a, an zilh a, Pathian thu Sunday School ah an zirtir a, chuti chung pawha an la zui duh lo che a nih chuan Tiin tunlai chuan tei chhuh thiam lo an chantir dawn a ni, Lal Isuan a ti a ni. Anni tan khan a hla lutuk a, keini chu Isua a awm a, tunah hian thlamuan tu a rawn tirh kan zingah Thlarau Thianghlim a awm bawk a. Chuvang chuan heti hian a ti ta a ni, Ngai teh u, Solomona ai ropui zawk in zingah hian a awm asin. Ngai teh u, Jona ai ropui zawk hetah hian a awm asin. Zaninah hian Ngurthan Tluanga ai ropui zawk hetah hian a awm a, kan Pastor ai ropui zawk hetah hian a awm a, Joe Biden a, Pu Donald Trump a, a, kan ngaihsan te tu nge niang, Kylie Jenner a nge ni, khitah a, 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 tu tu nge nia, Gu Jingpiao a, Te ai ropui zawk a, hetah hian a awm asin. Billy Graham-a te ai ropui zawk a, hetah hian a awm asin. Benny Hinn-a te ai ropui zawk a, hetah hian a awm asin. Mosia ai ropui zawk a, hetah hian a awm asin. Petera, Paula ai ropui zawk a, hetah hian a awm asin. Abrahama ai ropui zawk a, hetah hian a awm asin. Chu Isua chu kan zingah hian a tel ve a. Kan hmu lo a ni maithei, amaherawh chu kan hnenah a chhiahhlawh te kaltlangin thu an sawi mek a ni. Ngaiteh kawngkhar bula dingin ka kik hi kawng min hawn rawh a ti. Kam khat chauhin Naamana damna tur kha Jordan lui, lui khawk rawk, lui bawlhhlawh a nih kha. Aman dam tum dan a nei a, Jordan luia vawi sarih zuk inchiah la i dam ang a tih kha a awih lo lutuk, a thin a rim a haw tum a nih kha. Thlarau Thianghlim entirna an ti maw? No, naute khan enge ni an awmpui nula tleirawl te khan ka pu chu a phar a, Israel ramah aw nge ni zawlnei hnenah va kal sela ka va ti em ve aw a ti a, phar kha ka tih laiin damna a awm lo, damna a awm lo hrim hrim. Thih ngei ngeina tur a ni. Tah chuan Naamana chuan dam tumin Pathian thu a dam tumin Israel a va kal a, an kal dik lo phawt a. Zawlnei hnenah ni lovin Israel lal hnenah a va kal pek a, ama tum dan vekin a kal sual zel. A ka sawi chuan a rei dawn lutuk a, ti hian ti tawi mai ang aw. Tah chuan Israel lal a thin a rim a, puan a lo pawt thler a. Zawlnei Eliza rawn tawng a, Elisa maw? Aw, Naamana chunga tinge chutia Israel lalin a puan a pawh thler a, ka hnenah lo kal ang hmiang tiin mi a tir a. Chuan zawlnei hnenah chuan a va kal leh a, a tum dan chuan zawlnei kha a lo tawngtai anga, lo chhampual vel anga, entin ten maw he hole hole ha bade hole hole ho te a lo ti anga, chu ama a phar lai chungah khan a kut te an then vel anga, mak danglam deuh hlek khan a phar kha a lo ti dam dawn emaw a tia. A rin loh lutukin Jordan luiah vawi sarih zuk inhnim la thil ho lutuk ka a ngaih kha. A dampui tur a ni. A thin a rim a haw a tum a mahse Naamana ropuina em em chu e damna a nih chuan ti mai ta che an ti a. Chuan an lal ber maw a sipai hotu ber mai a kha. Ka mitthla dan chuan a pi kep mawi tak a lukhum an an phelh a, a uniform ropui lutuk army uniform officer form kha an hlip leh a. A phar lai chiah turin Jordan lui lui pangngai lui satliah Bawlhhlawh luan khawmna an ti, Israel ramah khuan lui lian a awm lo va, Galilee dil leh Jordan lui bak khu Dead Sea ni leh mai a, chutiang ang lui lian tham a awm lo va. Bawlhhlawh zawng zawng a luang khawm a, nu kuih kuih a khawk rawk em em a, lui satliah pangngai deuh ah khan damna tur a awm an ti tlat a, inngaihtlawm takin a zuk inchiah a, maw chutah pawh chuan Pathian thu kha A a a ngai ho ngawt ang. Vawi li vawi nga a inchial a dam chuang lo a, vawi sarih zawl neiin a ti. Maw? A vawi sarih inchianah chuan a phar zawng zawng a lo dam vek. Dam a inrin lohnaah khan simple gospel ah damna a awm. Aw tlangmawi Kalvari miten hmusit mah sela, Rom sipai ten chil an chhak a an duh loh. Midang mah intidam a, mahni intidam thei si lo tia kraws a an kawh. Mitena an cheksawl leh an chhia an lawhna hmun. Chhandamtu nak atang khan Jordan lui nang leh keia Eden natna phar tihdamna chu a luang tlat a. Chu chu Paula'n an sawi thin a, ho hi an ti thei lutuk a. Juda te chuan chhinchhiahna dang an la phut a, Greek ten finna, philosophy, hmangin eng emaw ni awm ang an ti a, an hmu thei chuang si lo va. Zaninah hian maw kan sawi teh ang, ni e, an haw chuang lo vang. Gautama Buddha ten sakhuana hmangin an han zawng vak vak a, Buddhist an han hmu chhuak a, kha cross bak kha damna a awm si lo va, tikhan sakhua dang an din a, Mohammed-a te, tin Mahavir-a te, Tin, Zoroastrian-a te, khawvelah sakhua dang dang mihring sakhua damna zawng khan an han zawng a, a awm si lo va, thil ropuia thlamuanna a awm si lo va. In hre em? In hre vek ke aiin i hre vek. Tunah hian khawvela currency hlu ber nia ka hriat chu tunhnai te ah ka en lo va, ka sawi sual mai thei. Kuwait, Kuwait khu an pawisa hlu ber. US aiin a hlu, Pound aiin a hlu, Euro aiin a hlu. Tunah hian an lal, an prince kha Kristian a inlet asin. Arab ram ropui zia in hria, oil an hausak zia kan hria. Tunah hian in duh leh lo google ula lo en chiang ro, mak lutuk asin. Kuwait te chu maw an an pawisa hlut dan kha tunah hian India pawisa in zahnih chuang daih. Tunah hian 80 leh tih vel ania US dollar hi. Chuta an lal fapa chu tunah hian maw A inpuang, a inzep zo tawh lo va, a thenin an awi lo va, kei pawhin kan en vel a, amaherawh chu a tak tak kha a lo nia. Chu a tak tak chu tunah hian engtin nge a awm thei ang? Ngati nge khatiang ram ropui leh ram hausa pawisa ngah te khan hmun dangah khan chawlhna a awm lo va ni? Maw Arab ram te chu kan hria Musalman ram an ni a, Dik tak chuan maw tak tak awm ni se nupui pakhat ai tam an nei thei a, sex chungchangah te leh thil dang dangah khan an zalen a tiro a ni em? Amaherawh chu vawiinah hian engati nge an Lalfapa in tunah hian Isua a rawn pan kan tih chuan damna a awm alawm. Hmun danga awm lo kha hetah hian a awm alawm. Chu chu tunah hian kan zingah a thlawn in pek i ni e. A thlawn a pek ka ni e. Hetah hian nunna tui a luang e. Kalvari a luang, Kalvari a chhuak chu mi tam tak tih dam nan tunah hian a luang a. Chu tui chu a induh apiang te in turin a thlawn a lak theih a ni e. Naamana a inchiah a dam ang khan Thlarau a harhna beisei kan awm em? He crusade beisei tak a nghak maw? Amaherawh chu beisei la hmu lo kan awm em? Unauteu ti tak takah chuan maw kha hei bak hi ka thiam tawh lo. Thumak leh ril dang sawi tur ka hre tawh lo. Maw, kan zaithiam te pawh a bak keini chuan ti ngeina kan hre tawh lo vang. Isua ni lo, simple gospel, Lal Isua cross a kan tana inpekna leh tuna Thlarau Thianghlimina i hnena hna a thawh ni lo. Thil dang i beisei chuan unau duh tak teu a bak sawi tur kan hre lo. Keinin kan sawi theih, kan hriat chian em em chu Pathian Fapa Messiah kha Lal Isua hi a ni a. Nang leh kei atan an nun a hlan a, a thisen kha tun hian a luang chhuak a. Mit a hmuh theih loh a nih chhan chu min hmangaih avangin kan tan hmun siamin khitah a thang a. Thlamuantu a rawn tir a, chu chu Kohhranah hian kan zingah hian a cheng a. Hetah hian a awm a, vanah han lawn a ngai lo va, tuifinriat ral a va kal a ngai lo va, i ka leh i thinlungah khan tunah hian a awm a, kawng lo hawngin Isu ka hmangaih che, Lal Isu ka duh che, ka nuna ka mamawh ber i ni tia i nunah tlang hana Isua lo luh theihna tur atana kawngkai hawn chuan i mamawh zawng zawng kha i hmu ang a, khawvel sum zawng zawng leh a ropuina zawng zawng maw a mawina zawng zawng te kan hmuh theih ai hian ka Lalpa hi a mawi ber e hling lukhum in phuar vel mah se tiin i lung a awi tawh ang. Zona ai ropui zawk hetah hian a awm e. Solomona ai ropui zawk kan zingah hian a awm e. Kan mitin hmu thei lo mah ila rinna in kan hmu a ni. Chu chu vawiinah hian kan lo kal chhan, kan sawi tum ber, kan goal na tur chu a ni a. Lungawi takin Isu thinlungin ka duh che. Tunah hian ka bulah i awm a, ka thinlung ka hawn a che tiin Lal Isua hi i duh ang u. Lal Isua hi tunah hian kan thinlung kawng i hawn theuh ang u tih hi kan thuchah sawi theih ni rawh se. Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se.